Nikachu chak tak le palian deuh hi ania rel kong siam na kum tam tak athok to a tho na company tan ataima a na athiam boka a tho puite zinga po chuan a chuan om fal hle ani nima sela har sat na lian tak pakhat atoka aril ruput mang chu a thalo hle mai na reng reng athim zonga thlir ching mi ni in rel kong siam na thok zong zong te chuan an mu veka thil thalo lo thleng mai turin a hria a chutiang angai tu na awang chuan lungphang reng rengin a kho sa thin ni khat chu ni puilai ania na thok tu te ho tu pa pakhat pian cham ani awangin na thok tu te chu ho ma phal sak an dia ho tura anin pu cha lai vel chuan an na tho na huna vurbo mata na siam rel pin dan pakhat chu ni ka chuan ena achunga chuan avalu chin mai maya arin lo de mayin akung khar chu ama in ain khar thuta pon lama socket ball chu angor dota pon lama po a in kal tatlat mai chuatna dang a lova pon lama athom po hriat thei ani lova orol to pa a aw nuwa pindan bang te chu akut thi ne nu khopin achuma a tho puite chu an ho vek to sia bom chunga chuan atang ta ani nika chuan a han ngai to a na bom chu bom sati ani lo vur bom ani ti angai to chok ta a vur bom vot tak chunga chuan rei tak dam thei ani lo athinge don ni a angaya khovotin a me khong ma in achung te le kha tur zia tur ni in a ria pindan kila le kha khong thema chuan avot le mai ka taksa a khong ta ka chho thei lo chuan heng hi ka thun hun hung ani don ta ti te azia ka atuk zinga chuan na thok tu te an lo kala vur bom chu an honga bangkila nikalo tlureng chu an mu a alo thi khong vek to a postmortem result a chuan nika chu khovotin a met hlum ti fin fi ani hei hi amak na chu ani nika thi na pindan chu vurbom chu ani nge ya a chiat awanga hluihlon ani borok vot siam na electric te chu zom po ani lo vurbom chung chu pon lam borok a in tlemin avot ret chau ani ma se nika chu khovotin a met hlum tlat ani engkim athim zonga thlir mi ani a vurbom chunga tang ani awangin vot tura angaya avo na sat chuan thi tura a in ngai boka ama le ama a in ngai tu na chuan ataksa chu athununa athluakin ataksa chu abuma amaril ru chunga indona a chuan ne in a umta ani nika chuan athil hlole be sei chu atakin amu ani ani na dik tak chu shillok na mani a ti hlotin hi hringnun chu ani ti thu hi atan chuan adik ani hei hi inuna po athleng dik fawang tun huna po hian mitam tak chu hetiang mi hi kan ni a cheber lo thlen hi an be seya lo cham tura an in nga ya ma son thei turin an in mu thin lo an be sei chu an mu thina an rin angin an thlen tir bok thin ani nikan achunga thil chia thleng tura nga ya athi pha hial ang tuk hian alet lingin ichunga thil tha a thleng thei ani ti hi iringa mem kan tan chuan hei ayana sa jok fe hian a thleng theya inuna po hei ayana sa hian ma son na tur kong a ani tia ring tlat chungin ni thei tura in nga yang che hun har sa i to chang po in beidon na ril ru pudu lo lui tat zela chu har satna atang chuan ital chuak don ani ti be sei tlatang che pathian in idin mun chu a her danglam ngei don ani ti ring tlat bokla isum don na har sanna itok ani po in tlat che tura in ngai lo la tong tai la pathian in atan pui don che ani ti ring tlat ro nupa inkara har satna itok ani po in atira tang khan hetiang hi ani don ani ti lo hria ila o ti in beidong ngot su hetiang itia a cheber thleng tura ingai tlat chuan nika chan angkha i chan tur chu ani i be seina chaw tak khan in nu panun chu ati chia anga ingai to dan dik lo le fel lo tak khan a nuk niam doi yang che ingai to na thlak dang lam jok turini a lo cham tura i in ngai na la ka ta khatlan chuak ro ithil be sei chu thlak ro i lo tling ngei don ani ti chu be sei tan le ang che itla chle ani po in iril ruput dan tur chu lalpa he thil mang hian katana thatur isiam dona i her dang lam don ani ti kasia tun ma zong ai po anasa in minti chak itum ani ti kasia ti hi ani keima ni a kan siam puitlet chu keima ni a atakin aron lang mai thin pathian in min mu anga kan in mu thei hi thil poimo ber ania keima ni kan in da niam reng chuan kai san na kong om lo ani thil har sat chi ni a kan in ngai tlat chuan kan hlim thei lova kan lung oi thei lova
har sat na le mang an na kan tok reng thin don ani malam pan zel thei tur chuan kan thil thlir kan thak nge tur ani hei hi kan oi nge tur thil ani bok hei hi hriat thiam tumro pathian chuan atan pui don cha nima sela ithutlu na vot kha itlak pui ve phot angai ani inuna tan athim zong lira thil i thlira iti theilo le inei theilo thil lir i thlira nei theilo tura i in ngai tlat chuan i du thlan na chuan chuta chuan a hroi lu tang cha i mel ma nen rom han na siamin ngai tu na thalo le nangma ti che thei thu soi te le che chhuat na lo lut turin kongphal takin i hon sakti na ani ang kong le lama chuan pathian thu trompuya thil ni thei lam hlir i thlir chuan irin na awangin pathian chuan athil ti thei na mak tak mai chu aron mang mai don ani irin chuan i har sat na chu sukiang turin apuyang che chu baka ne na changin din hun thara i in hlang kai chho bok anga nima sela i thu ani i du le du lawa a in hat ani iril ruput manga a in hat ani a har salam lir i thlir don nge lalpa lam i thlir jok don le thuthlung thar hun lai khan middel pahni chuan isu aron kalmek ani ti an hriat khan anril ruwa anrin na chu alo sang chhotan ani kha hetiang hian an ngai tu nge arin om heti hian kan om reng tur ani lawang pathianin kan din hun min thak danglam sak thei ani malam hunata na thazok be sei tur kan nei ti in ti chuan isu davida fopa min khongai ro ti in an auta ani kha tin ina alu chuan middel te chu a hnena an lo kala tin isuan an hnena hei hi ti thein min ringem ati a isu khan an thil du chu a hria nima sila an ringem ti kha a shedu ani chu middel pahni te po chuan ma ni in rin tok na nei takin ringe lalpa min ti dam thei ani ti rin hlel na tel mi lovin kan ring ani iti thei ti kan hria e nangma kan in hata kan ring tok che ani an ti a bible chuan tin anni chu an mit ade saka inrin angin inchunga thlengro se ati a ti chuan an mit chu alo warta a ti in asoya he middel pahni te hian pathian chuan an tan thil ati theiani ti an rin tlat awangin thil ti theina chu an dongta ani he hi lo chin chero an rin na awangin an din mun chu a in thak danglam ani an ringa chumi awang chuan damna an changta ani tuma in an rin sak theilo che an tong trai sak thei che a rin na an ko mu thei che a pathian thu an shil thei bok che a nima sila nangma nge yin rin na chu i chet chho pui anga yani midangin anti hlimna tur che rengot i be se ya i har sat na atanga tal chuak tura midang i be se zela midang nemna i be se fo ani chuan inun chu achak lovin ahniam tual tualang atopa phei chuan i be dong bokang ring tu ini don awangin nangma nge khan thutluk na isiam tur ani inuna tana mo phurna chulala thutluk na chu siam ro eng har sat na po ka chunga thlengin mindau tu omma se pathiana ka in ngat tlat ani kanuna tan a eng zongin ka thlerani tero midangrin na chuan ati chak theyang che nima sila nangmarin na kha itan chuan achak zok fe ani midangrin sakna che ai chuan nangmarin ngei chuan inun atan na satakin omzia anei zokang tunlai bible then khata chuan middel pahni chanchin an le lindan chuan isua chuan an mit adeka ti chuan inrin ang chu lo ni ro u an ti ani thil ti theina ro pui tak avani te lul em inrin ang chu lo ni ro u enge irin chu inun ma son na turin i har sat na paltlang thei turin ne na chang turin tam tak nei turin le hrisel turin iringhem irin ang chu ini don ani inei don ani nimina irin ang khan voina chuan i om ani tuna ka inrin ang hian naktu ka om bokang ithil rina chuan film khur hle ang che pathian mal somna te dong lo tura in nga ya iti sual to thil ngot mai ngai to a i oma re thei ranga i in nga ya ni chuan i that ber na tur chu i hlawang nima sela pathianin a muang chi a nangma le nangma i in hu chuan ne na changtu lalpa ami chak nungzui tu ni lovin hmashruai tu tranpui ngai ni lovin tranpui tu le din mun thara in hlangkai thei i lo ni ang i thu ani e irin na len zi ang zelin i chunga thlengang thilro puizo katan pathian chu iringa mem pathian chuan har sataka i omreng kha adu lo idam chung nuna beisham shrama ei mutok tok ni turin atilo che ifa te school kaina tura in dai lo reng le puk chopa omti reng chakha adu lo innu panun lim lo kha pathian du dan ani lo
ei in le sil le fen nei tok kha pathianin om tur che a abei seidan che ani lo na tur om tir che hi pathianin min du sak na chu ani lo pathian chuan itluan adua lim taka oma mangai na le thamuang taka om tir che adu ani englai po a olsam taka nei zung lam akok lova itana thatur lam akok jok ani pathian mangai tu ama ruat anga akau te tan chuan an that na turin engkim atho saklom thin ti kan ria in nu panun a hlim theina turin ringam ro isisel na alo that chho zel theinan ringam bukla hlimna le lomna nei turin ama churing top mai ro tam tak nei turin pathian chu tuna khan ring tan ro le ring tu dik tak ni in irin angin I mudon ani ti sereng angche pathian chuan abrahaman hena malpo ka somang che a iming ka tiro pui bokang tin nangmal somna ni angche ati ani pathian chuan he thu hi inhena po asoi ani chuan mal som che adua ti chuan midang te po mal isom sak zel adua mal somna ni turin adu che ani hun har sa le beidon na roma I ompo ani mai thei soi hlei thei lo khopana sa in thil thalo chu ichunga thlenga thil thare reng ichunga thleng turin iring to lo po ani mai thei isuang to na zong I hlo to a nangma le nangma indem tura thlema omin hetiang hian hun rei takata kalo om to hei ba khi ka thave thei to lawang ka tung trai to a ka ring to a ka ti thei om chin zong chu ka ti vek to engma adang lam chuang lo engma ani pha chuang lo ka bei adong to ani iti po ani mai theye mithen khat chuan joel ka bei se na siam thar le ka du to lo ka lo bei se to thina beidon na atanga beidon le zol na bak min thlen lo chu ai chuan bei se na nei lo hi a ha dam thlau jok ti in min shil thian du tak hetiang hi pathian du dan ani lo engtianga hun har sa tok po ni la pathian chuan itan thil tha jok aruam han ani I bei se na chu iti chak thar le turani bei se na inei lo chuan rin na inei don si lova rin na inei lo chuan pathian iti lom thei lawang inuna athil ti theina chu a thlen tir thei don lo ani iril ruwa I bei se na chu vong rengla I suang to na a chuan beidong mai suang che pathian thu in I hne na asoi chu hoisanin kalbo san suang che iril ruput mang adik chuan pathianin I beidon na te I har sat na te I tuar na te le ina te chu labovin chung zong aya chuan ale ni in lim na te lom na te thamuan na te le hlo tin na te chu ape ang che bible chuan in mol pho aya ale ni in muang ati ani pathiana rin na inga a irin ngam chuan ani chuan I har sat na awangin ale ni ape ang che pathian chuan inun man mek chu I man zo tak aya tha ni turin adu ani pathian tan chuan engma har sa a om lo bible chuan nangma ni a thil tha ti chan tu khan Isu Kristani thleng in atifam kim zel don chunge chu karing tlat si a atia hemi omzia chu pathianin nangma a athil thati chan to chu chun zom adu ani chuan konglak lo a achol san lawang che a hruai thlen na mun tur che a thlen pui ma lo che chu hruai zel che adu ani limna tlem te chau nei tir che adu lawa mal som na ti tham lawa mal som che adu hek lo a 10,000 chawa damna I chan chu atum ani lawa ani chuan engkim hi tluan tlinga chantir che adu ani hun har sa le mang an na I to chang hian nangma I in rin tok na chu choi sang sau thin la beidon na alo thlen chang le miten I hlo cham tur thu an soin huai sen takin nangma a thok tu kha sereng ro pathian chuan bul atan to a azo thlenga nangma chun zom adu ani mitlong chuan I mu fia thiam don lova rin na mita mu theilo khovel I thlira irin tlat chuan pathian chu I ai o in athok zel mai don ani sereng ro nangma beitur thil reng chu apuitling ngai lawang har sat na itok lawang kan ti na lam ani lova nangma beilet na man ro te po chu ahla om viau mai theibok nima sela chung te chuan an tin tak theilo che ani I malam hun chu pathian ne na thlun zom vek to ani chumi hnuaya chuan ikal lawang chumi kal tlang chuan ikal zokang bible chuan mi fel shi omna te chu atama nima sela lalpan chung zonga chuan a chan chuak thin ati a pathian thu chuan in ti zo to hnuwa po in din theina turin pathian ral thuam fam kim chu lara u min ti a tong trai zel la ringkat zel la beize langche chutianga iti chuan pathian chuan hne na chang turin a hruai thlengang che Philippi bung khat chang ruk thu hi ka du hle a
nang mani a thil tha ti chan tu khan Isu Kristani thlengin atifam kimzel don chu ngei chu karing tlat si a thaber chu lo thleng tur ani zing I tho piangin pathian mal somna chu beisei tan ro le isuan engkim ti theiani atia ring tu tak tak ni turin ka fui du che ani pathian ne na in rema in kaldun chuan idil ayana sa po ape angche ikal konga thil tha thleng turin I beisei thin tur ani engkim mai hi idu ang le beise angin a ani ti mu tum tat thinang che hei hi iril ru a ipai reng turani isuang to na te chu atakin he khovela hian alang thein I mudon ani hei hi hriat kadu tin rin na hi thil beise te ngeya hriat na thil mu lo te hriat fiana ani ti hi rin na chu mu thei lo khovela ataka kalpui tur chi ani tun huna hian thil tha chu ichunga thleng turin ingai lo po ani mai thei engkim maya hian har sane itoka ron in her chuak thale tur mel la apusi lo nima sela beidong suang che chu tiang huna chuan mu thei lo khovela tangin thlir thin la thil in her danglam chu mu tum thinang che I hlim na le lom na chu a ani ti hrerengang che khovel chuan I mu lo chu oi su ati che a nima sela pathian chuan chu mel ling che chuan a soi ve thung ani I oi chawin I mu thei chawang rin namita vui khata I mu to chuan atak ram khovela alo omang nangma I in hu dan enge ni inuna thil a thazong ina kalem iding mai maya alo thlenga piang ti in ingak top mai kaisan na tur eng ma ka mulawang ti ka sia thil tha eng ma ka chunga a thleng ngai lo mal som na po ka dong ngai reng reng lawani ti po ka sia ti hi ingai to dan ani mai thei thian du tak pathian chuan nangma khan thil thar thleng se adua ani chu iril ruzim te atanga te khan top chin nei tir ngot su mathlir lian tak nei tum jok da che suang to na lian jok in suang to la irin angin ini ang thuthlung hluya pathianin Abraham anupui sari hne na fa anei tur thu a hril chanchin hi ngai nom ka ti hle a sari chuan fa anei tur thu a hriat ve le chuan anuya heti hian asoi ani mai thei Abraham fiam thu mai ani lo mo nau ka nei lawang katar to e mai ani thei lo ke chau po ni lovin nangma po kha han in en la I that lai huni pel to ani ti in sari mathlir chu adik lawani aril ruput mang adik lawani naw nei theya a in muturani naw pai thei tur ani zia aril ru a avong reng tur ani kum enge mochen aliam nu po chuan fa an nei tare reng lo maya pathian thu tiam chu an ma ni rem ruat na in ti puitlin an tum ta ani sari chuan apasal chu aboi nu hagarinen mudun turin atia ti chuan Abraham chuan hagarinen chuan fa Ismael an nei ta ani nima sela chu chu pathian du dan thaber chu ani ta hau lo mai pathian chuan sari chu fa pek adua nima sela ama ngai danin pathian alo chet khal dai ani kha kumtam tak aliam nu po chuan sari chu arai lo atopa chuan sari chu alo rai ta chau ani engthil nge in thlak dang lam le pathian thu tiam chu apa ngai renga pathian thu tiam ataka thleng dika naw apai theina tur chuan sari khan aril ru in pathian thu tiam apom ve phot angai ani arai ma khan arai theiani ti arina apom phot chu ati tur ani kumsom hni zet aliam nuwa chau pathian chuan athu tiama hlena Abraham le sari chu fapa isaka pek anita ani sarin naw apai mai lo na chan bul berni akarin chu sari khan anaw pai tur chu athin lunga apom du tat lo wang ani a kangai arin na mitin a en thiam lova inuna khan pathianin thil ro pui engzat takti tum ve angmo ingai tu ngayem le sari ang hi kan tam viawin karing kan pom theilowa pathian thu tiam kan pom pui lo awangin malsom na tam tak kan chan thin isuan keizong nun an nei nan tam tak an nei nan local kani atia hetiang thu hi bible a voi tam tak kan share to thinang ma se enga tinge tun thlenga kan chunga ataka alo thlen theilo lalpa keichu kadam theilo woni thil dik lo tam tak keima hian a om si a doctor hne tingin chanchin du om lo tak tak mai tu na mai po han ka dong ani lalpa keichu kanuam sakum khwa lawang kani tur ang kani thei ngai si lo college karap phave si lo hetiang hian pathian chu thiltra kan don theilo chan kan shil thin ani katar to lutuk kalano pang e mai keichu ka mel che si kavun rong la adik si lo lekha ka thiamin ka zir sang bok si lo englai po in
pathian chuan nangma ne na chinung thar tu tumin ruaman asiam rengani ani chuan chu chu chantir min tum reng thin rin na ne na chu chu kan chang du lo ani chuan chu tiang thil chu a thleng ngai lawang voitam tak chu sari angin pathian thu tiam lo thleng tur chu kan ti khot lai thin kan ril ru top chin nei chuan adu sakna chu kan ti khot lai fo thin ani kan ril ru a om dan chu adik lova kan ril ru chu rin hlel na le oi lo na in kan ti khat thin thilpoi tak chu kan rin dan kan thak ma lo chuan pathian in min du sak thil ro pui tak tak kan chan fo tur ani thian du tak iril rungai to na zim tak manga pathian ite thin kha du tok ram ro pom thiam thei turin zir ro ima a thleng tura idu chu mit thla thin ro irin angin I omzel don ani pathian chuan engemaw a hril che a chu chu thil ni phungpa ngai atanga thlir chuan thil ni theilo tup ani idin mun I en phei chuan sarin atak sa din mun a en ang mai khan thlem isam hle ang lalpa he thil hi ataka I thlentir dan tu reng reng ka mulo ka fapa drugs ngol veina atanga atal chu theina tur kong reng reng ka mulo ka dam le thei dan kong ka mulo ka na tho mal isom thei dan kong omin ka shelo iti theilo thil hlir I thlir ra thin kha ti topla pathian thil ti theina lam chu thlir tran ro le bible chuan mishing ti rual lo hi pathian ti thei ani chu chinung chu nangma in tu ro se pathian in I har satna chin fel dan tura khan boisu I lo hriat ve zel angai lo hei hi chu pathian mo phorna ani a iti ve tur ani lo nanga ti tur chu ring tu thatak ni che kha ani imo phorna chu rin le be sei kha ani ithil ton chu pathian ne na petop maila adu dan dana ati turin hlan pum hlum top ro pathian chu khovel thil ngai to dan pi lama che thin pathian ani a bible chuan ka ngai to ne te hi I ngai to na te ani si lova I om dan te chu ka om dan ani hek lo lalpanati ti in men shilani mishing in ati theilo hi pathian chuan ati theiani khovel thil ni phung hian ani chu apuar velo chu chinung chu I thin lunga zung I kai tir chuan alo thang lian theyanga pathiana in hatla atakin alo thleng mai ang lang theilo chu I mu thei chuan ni theilo kha pathian chuan ni theya a chan tirang imat thlir kha kho khir bet tat lovin pathian in afa a amwang chikha nangma in mu tum jok ro ipa wana mi ne na tang chuan thil thaber be sei ro thian du tak imo phurna hlena irina inuna ta na mathlir ro pui tak ineya rin na le be sei na ne na inuna pathian in amwang chai in mu chuan pathian chuan iti tur zong zong chu ati sak fekang chia mi ten thil thei lova an ngai po kha ti thei tu I lo ni ang idin ang nge chuan I chunga a thlengang